Irawadi lui kama bungsom na atangin engtika nge ni anglalpa ne na ni kan hmu huntur kalung hi alengin ka khwa hi ahar thei em mai thina karil ruwa irawadi lui kam acham rengin inlama kanu le pa le ka thian pa wanji ka le vuani te po chu theihmil an har ngei mai lakna wa reng kan rutla ya kalung lengin sial sukram chengkerte te chena karil ru in achui chuak seu thin angkhan chutia kan japan sal tan lai po chuan achuya kan ram tan ve kuma kan luak chhuwa ram nei kum akum le alom ka nei masak ber kuma kan lo hlui tlang tlaral le kan sipai tan kuma kan sai lam zol lo te chu karil ro chuan achui non jing hle mai chuti angram ril te le dai vel kan khoi lo kal na chau chu chui lovin changpui ruama sai lam tlangwal ne na mizon kan in chu lai le then zol ram sathur tlanga ka sakai hmu lai nen lam ka chui mai lo chu chang ni lovin ka sei to angkhan irawadi lui kama mangai ngai lovi ka chhar chwa nu a mangai alo ni tak dan zong zong chenin karil ru chuan a chuin ka khua a har ngoi thina mizo thian la chu pakhat ma ka nei box si lo ka kho har shom ti chu kan zai don rok maya ka zai lo na arei to lutuka rol a loi po ka nei to lowa to pa kan tong trai ta chia chu ani ataka ka tong trai chu ni chu mi tuma ka tong trai ang chuan voi khat ma pathian ka lo la be pop ngai lo chu mi tuma ka tong trai na thu ero chuan kanun hi a hruain kanuna krista chu a ta chat thian ka hria a ka thin lunga lom na min pe a ka taksa chu ti du da in omma se tirko polan nek che pin kan oma nima sela kan tho a ipik si lo ati ang nun chu ka trom pui veta ani ama ero chu taksare theina na chu pathian ngai azwal lo thei lowa chu shom tor na la chuan hunkal to a kan thil lo ton to min chui kir tir lo thei bokhek lo irawadi lui kama ka mangai barbara sarua ka loi thingkunga an phuar bet lai le ama deng dot khopa min nam chil lai te ka ngai to chuan ka thindim chu kalum pup puphian ka thathin ni khat po chu ti anglam hoi hlir ngai to a lungzin na ril ro in min no up ka hriat lai chuan kan dak chhuaka nitlatur alo sen phu ta kanun dan shom taka wang chuan mihring ni shom ti ngoi chung le dam aya thi thlang rum khopa beidon na chuan chatuan ram min ngai tir ta ema karil ruwa he hla hi alo langa churam moi tak chunga chuanin chatuan eng chu a om kan lalpa i suan rowarel thim na a om to lo ti hi ani taka ram hun hring cham chunga lenga nun na thiang kara mi sang tam tak zai tur te ne na kan tu ro pui kan fak hun tur chu ka ngak tel ta ema chuti huna chuan wana jerusalem atangin kan khovel she om lai hi kan thlir to anga lalram buat sai chatuan hun kan chang ve to anga o avanuam donin avahlim om don lim to plau lovin kan leng to don si a ti in kan karin I suwa pathian fapa mangai karama ka om ve hun tur chu ka ngak hlel ema karil ru in ente lalpa kan len naram lungai na hi thler she omani thina changlo po hian thian min then si thin tia ka ngai to lai chuan pathian ka ngai azwal ta ema tuma tong pui nei si lo chuan engtika nge ni anglalpa ne na ni kan hmu hun tur ti in ka au chuak bot maya irawadi lui kama bungsom pakhat na atangin thian thar ka charta singapore tan ina chuan kum khat don lai ka tang ta a pon lam ri wa chu engma hriat pha ka omlo kan ni tin ri wa hriat tamber chu japan sipai an chemin lo ri le in votal fia club ri thwai bak rimoi dang hriat tur engma a omlo kan tang rei tol tola min ti du da deuh chu tlom don hnaya anin hriat wang ni ta ber o min ka hria an chumin pek dan la chu tual lai lungte hrial hrita ar chapekin a the in an the dara keini la chu min hnung thirtlat boxi awang chuan bok khupin tual laia an chathe chu kan chhar thin junia an sual zia le an nun ron dan em chu le pekpo om theia moi ani lo chutia bok pheka kan chonor lai te chu kan hnung zanga min tlo zui zot mai boxi nen pa le pa tuar thiam a har thin nge mai sarkar hausa po ni bik lovin saltang chuti zat min en kolta chu an tan chom kan hau tak em maya an ram atanga supply local engma a om si lo an ram lak atangin an tap chupin keini saltang te phei chuan kan ei tur kan in tho chwa chop ani ringot maya chuti khopa an ta na phur ritling chu kan ni awangin min ren vak lo hle mai nge a singapore phei chu kan saltang khung khom na hun pui ber ani awangin hiltin atangin tlang dang an ron thon lut tang dang an ron
thon lut reng maya then khatla atul na hmuna na thok turin an phur chuak boka natna nei hlek to la chu en kol dam tum te chu hnai lo thi ma bakin an hlam chia zel ringot maya ni tin azatelin thi kan om reng bok chutia angkara damma kan lo chuak hi chu van nei thak takani ni khat chu kan hriat ngei tur hian Japan radio thupuan chu an ron tiringa chin hills tlang thung zong zong an kuta om to thule Manipur phai ruamal ma an son zel dan te chu kan hriat ngei tur hian vai tungin an ron puang zut sut maya karil ruwa kan ram aron puan tel ve ka hlo thon te reng nen aron puang tel talo hlawa an kalna lama pianga kan lam an tol zel thu an puan chuan karil ru atin ngei mai Japan tin hun dik tak kan shephak lo boka an thu puan atang ringot chuan kan tlom mayang ti a hlo om hle mai chuwang chuan chu radio thu puan ka ngai thak zo vele chuan pathian hne na ril ru in ka tong trai kamial niala Japan radio thu puan ngai thla aka thut lai chuan tang veng tu Japan sipai pakhat chuan tang number sang khat jasari som pathum chu min ron jong chuaka han soi lokila tuma ming kan in hremu mal lawa number min peveka chu kan number chu min veng tu te min ko dan le keini tang le tang vek te po kan in ko mai thin na ani ole kan thukut chang kha kan chun zom le ta han chun zom le ta ila chutia min ron ko ta chu hlau thong ril ru tak chungin min ko tu chu ka juita a min veng tu Japan sipai ho to lampol ma a chuan min hruaya anni ho tu te chuan min lo ena an lu an buk mata min hruai sang le tamaya chutia engma soilova min hruai san le tak mai si a chuan ka ngai chu a thalo em maya in tha mai la atam si a min that ve ngei don ani karinga kan tan na hung pon lama min hruai chuaka pona chuan motor alo dinga chu motora chuan tang dang po an lo oma keipo chu motor chhunga chuan min nam luta kan pan lam tur hремap lovin chak fashan mai hian min tlan pui tawang fanga chundar som pahni vela min phur chhuak an ni a nileng min tlan pui hnuwa zan khwa ti thein kan kal le a zan lai om vela chuan min hna na hmun tur kan thleng ta a chulai hmun chu siam ram ni phak hial omin ka hria atu khwa alo wara an midana hmuna chuan sap sipai hlir hi an lo tanga mingo ni lo tang ve chu pali panga lek ni mai om hmelin alang ka hria chian tak hnu a chuan chung sap sipai tang te chu officer chin an da shan na hmun alo ni a officer vek an ni ti ka hria china chuan kapuhlun lieutenant colonel Peter Maxwell kha alo tang ve rengma na ti in kamit kan len ngiala ma se amel hmu tur om lo chutia officer tan na hmuna ke kher min son lut tamai chu min thlan na chan ni om tun hnu a kan zel din po hian ngai bel tur po in a chan om ka hre chuak zo lo chung zinga tang ve tur chuan pathian in min tir lut ani rimot mai ani saltang ve tho ni ma se officer na chu Japan lampo in an lo za der ve thowa mingo laka Japan chu nun rong hle ma se indo na thuthlunga ziak to angin officer an ni na chuan ahum jong alo hum nge keini officer ni lo an zinga tang si chu an rong bol sak tuwa min mamo lek alo ni a officer tang zong chu engzat nge hriat rual ani lowa chuta lo po chuan an la tam bokang ti karing min da na hmuna tang zong chu zahni somni pathum ni ta in ka hria chung officer tang zinga pakhat mel chuan mizo mel a ang ve khop maya ama po mingo hnam alo ni renga ma se eng hnam nge ani phei zong ka hre lo tin keya mel po chuan an hnam mel ka ang ve hle ani ang ni khat chu an tong hian min be zawa chuta tang chuan Burmese officer ani ti ka hreta a keipo chuan ka kol tong thiam ang tok chuan kan be thave ngota chuta tang chuan kan in hre chhota a chu kol officer chu a mel tha hle mai nge a chan chin chiang taka min hril na hun anei theilok lowa an tan tir na lam en kol tu kani boxi lo awangin in biak na hun kan nei theilok lo ani ni khat chu in kum khom na hun ram chang kan nei theita a kei chuan ka chan chin tlang pui chu ka hrila Japan ral hlawa pegu yama lama ka tlan chhia thule nula tlan chhia thi mai tur ka chan chhuah thu te ka hrila tin chu kan in charna la ya Methodist pastor Reverend John Lati na te chung kwa kan chil chhuah tak thule an hne na kan khosak la ya Japan in min man ve tak thu chan chuan ka hrila ani captain chu angoi vungvunga alo dak chuak le chuan chu Christian puithiam chu ka hre to ngat mai Mingaladon Recruiting Center a adjutant kani lain sipai zen kai tur Christian tetan chacham tir tu a po kan man ber alom ama po le khathiam tak
foreign degree po nei ani nge kha pasanghet len lon sang vaklo sarveng vong ani a abek khoilama emoni po khwawang chin chia te vaklo a om nge kha ati a reverend john hlati na phei chu alo hre chiang em maya chu pastor chanchin chu hriat zui engma ka nei tak lo thu te chu ka soi hnu chuan ani captain po chuan a chanchin chu min hri ve ta a ama soidanin baseina om thin kan ni a japan in singapore alak ma deuh khan lasio atangin ni re lo te cholin ka hong zoka unaw pahni chau kan ni a kanaw ka farnu chuan hong konga msc azo hnu a namu malchel anei ma in baseina st mary's college a contract basis in na athoka japanin rengun anlak ma lok khan an lekha chu ka mu a japan ral an lo hnai zel awanga rengun lama in saseng an tum thu te min ron shrila ati lai chuan ani le i farnu chu tu nge amhing ti in ati ti chu kalo put chata ani chuan ma thui ani a ma se anau pan lai atanga biang sen tik tek hi ani awangin pinky ti in kan ko thin tia a soi lai chuan ka mel alo dang lam hle ani ang chu captain chuan i mel ava dang lam ve pinky chanchin hriat in ayam ni ti in min zota ke chuan khongai takin i chanchin kim chang takin min han hril phot mai te kapu min hril tur ang min hril hnuwa ka chanchin hriat kala hril ve ang che kati a ti chuan a chanchin chu a soi ta zela chutia an lekha ka hmu hun bera tang chuan an chanchin hriat zui na nei le tamia lovin tun hi ka thlengta ani ke chu captain mong queen kani a second Burma Rifles a ka oma Japan in lasio an ron lak lai tak kha chuan mektila a ka om ma se Japan lo chuk le rengun lam atanga lo chho an chak em awang in saseng man ni si heklo min man ta a ka van ne siam po ani zo kang chu ka om na tak jok chu lasio a kan battalion headquarters company commander kan ni zo ka ma se mektila lama ke ma nge kal tul na thila ka kallai ani hlau zo ka chuti phei chu ni lo se ka thian te angin an bom dar vek zinga po ka thi ve dai to ma na ma se thilovin heti hian kala dam ve sham chu ani hi ka farnu pinky le kanu le pa chanchin min hril thei chu om hlau se o ati vonga ti chuan chanchin ka hriat ang chu ka hril ta veka anu le pa chanchin chu a farnu pinky an ti thin hnen atanga ka hriat dan le a farnu ka chan chhuah dan te kan hril chuan le a in sum zo tangang lowa min kai kwa a tap ta zoi maya ma se ke chuan a farnu ne na kan chanchin thui tak ero chu ka hril du lem lo chuti khopa a farnu ta na ka tangka ya wang le chan chuak tu kan ni awang chuan min ngai na te em maya saltang ni lovin muang le ya a hnuaya thoksi pai phei chu ni ila chuan adu sakna ka dong na sangotin ka ring ani captain mong min te chuan chuti ani chuan ka ngai a tha khat to e kanu le ka pa tak chu o pinky chu enga nge mo chu mini khera mingala dona chuan akal chu ni o ma se chu tiang thil chu a thleng don ti a shelok big silo kanau chu ka wa han khongai tak em ma se reverend latina te chung ko zinga atel zongin a him zel che kang pathian mi hne na ber a chen zongin angai tom lowang chumo tite in ama le ama chu an in hnem chop le ri thina